ngam lupu ten hmalam pan Bung ni na ziak tu Muantea Khiangte mun zau kholam pana misang wal parukal te phei khai chu azang wa maya lo mutu te chuan an shwai tu thangzi ka kai shwai na hnuaya tlangwal tuai tir panga te chu an enzui vong vonga chullama pengin tumthluk muala kalin kham cheng cheta kurung po pali lai om chu helin thangzi ka chuan naute u phim khur tak khan o akara azan kan cham don ani ti shereng ula misang le sasang tok thei reng kan ni a in tu khum po khan mit nei ran ro se ti in ma shwain an thang an paltlang tur konga mau lo ding ko kal sung lam chu kokin thangzi ka chuan khulai mun khu mau hak ruam ani a asira khwan kal khan te reute mina zongin an shiat lo kong chuma oma chumi kong chuan thaidon khwa paite peng pakhat lal thut mun kholam pan na ol sam tak ani thung khulai mau hak mual khu kan helanga kong chum kan po thlale anga ti chuan dinglama kan peng anga mun zau khwa pan na ol sam ber ani bok akong ero acheng chedeu hlek mai thei ma se ka shwai du na chan che uchu nakin zela ral lo lian se in him na turatan le in dam kho chwa na na poimo ani miawa wanga shwai peng che ukani heng zong zong te hi nun chan in zirna peng pakhat ani a kalkhan om zong zong te hi thengil in ta na rem lavani ti sha ang cheu an ti dap dapa khothim chuan misang wal rwal te chu nang chingin mun rem lai le tui om na lai a chuan ria buk swalin kho en laia an kal ha dewa wang chuan zan chu ma taka mu in tluang taka war chiana an kal le chuan mun zau khwa chu lalpian denga lal na ram chung chu fere san hun vela an thleng don ani khamsang lal ina chuan lal pa le a khon bol te chuan zutui tling dom pa chuan ti an lo vora lal pa chuan lai nu ni pa ka pasal tha te chu engchen tak mo thleng to ang mo ni zan lamte kamang a thalo mangte mang mai ma ni se ti in amu manglama an khwa pai te hawin an lo run dan chu an soi chuan lai nu ni pa chuan lalpa ngai ngam tak khan omro eng e man tok bik nang thangzi ka kai shwaina hnuaya chuan engkim asam zai thin reng ani an tidam dapa thangzi ka te po kalzelin ni avan lai zol lai chuan mun zau khoram chung chu an luta an pia ram ri china kham sang ram china chikhur lwa lum ti shat ngoi mishing hnu ma bel tak tak te po chu mu tura om nuk hloma thangzi ka chuan anaw te hne na chuan tuna chuan mun zau khoram chin kan pal lut to a phim khur le zwala hmalam kan panangai don ani fe hokal te po to tur an om mial mai theya mel nel om tak kan pudon nya mun zau khwa khi in sa somnga in chal khwa an ni a ral kai chin po ke ni ai nan thane mang ti kan rina tha ti a thangzi ka ma shwai na hnuaya pasal thanun zir mek te chuan an ma akal an kho pasal tha chu an ngai sangin enton tlak kho pa pasal tha ani zia chu an thinlung chuan apom hia hloma khwa athiangin tlai ni ta tur po khothlang lama her liam ve mekin khomi pui nu naw chen te chuan an wang khwa a mi khwa lokal te chu chik tak mai hian an lo thlir da dawa kho chung twal zo zaw lai in lian deuh mai chu lal in ti hairwa lovin bangda pa salu chi sang lo in tar khwa mai te chuan an lal pa chu minaran mai ani lo zia atar lang chiang kher mai thangzi ka chuan lal in kot athlen chuan an ding tata lal tuala chang chuan lal pa mi khwal min thleng them lal dar khu ma khwa kham sang mi le sa te kan ni an ti chuan lal pa chuan tlang aw pa lo lu turin lo shil ro ti in thangzi ka te lam chu apan tir nga la tlang aw pa chuan ani mo kan lal pa chuan lo lu turin a du chewani an ti chuan thangzi ka chuan ma shwain lal in lian taka chuan an pen luta lal in an han lu chia chuan leng sir khwa
Teizang nampeng pakhat pasal tha te le munzau lalpa te chuan muk takin ro an lo rel mek chuni in thangzi ka chuan lalpa in thu le hla rel ti chuan optu kan ni ange ilal twala kan lo ngak thei reng che ania ti pa a munzau lalpa ipa bek samzial paite pasal thapian dik zai zoya taksa peng te chu khwanun thiam taka adwan chu chik setin amit sir chuan an mel rala lalpa chuan thangzi ka chik zeta a en pa chuan chiko lam in cham deuh ti na emni ka wang khwa thleng in ron pen lu tak an ti chuan thangzi ka chuan lalpa ni e kan lalpan I thu mu masalawa che than thongot arem ti lawa wanga ilal na ram chunga ron tlalut kan ni an ti dam thapa lalpa chuan thangzi ka chu chik zeta an en chuan amit meng fia kak te a hoi herle a mel nil takte chu ngun takin an ena a odam dap te chuan amidip na tur ziale a hma a paite pa ne na an mi zia a in ang thu chu a thinlung chuan an zir chiang ve mek boka chu mai ala ni lo thangzi ka naw hruai te chu an mel en ai ma a an che ziale an taksa phiar fat te chu an hmu chuan an hruai tu pa hian eng tiang che in nge nun chan a zir ti rang ti te nen lam chuan an ngai tu a lalpa chuan ole in phur zo tok chin kha la ula hei kan hmarlam paite u naw te po hian phangin in lak zo lama lave mai se an ti chuan thangzi ka mit meng phim tak chu lozim le san chung chuan lalpa kan lalpa nen khan in rem na in nei emo kalo ti a midang ban ve tura thu in thlun reng ka hriat si lo ti in a o chua ka dang lam na omlek lo chuan lalpa chu an mel kara thangzi ka chuan anaw te ho chu an mit sir zawa pian deng a chuan lo she thiam ngal zatin atak sa ding zoya on deuh hlet chu ti che in an ding khong la a midang ho po chuan lal in chunga boruak rit rutak chu haimol heklo lalpa chuan odam dap hian khu chi khur khu in lalpa ne na in rem na thu thlunga soidun kan ni a in ram chunga rin lu ni ma se in lalpa ne na ka pek zozai te khan thu nei na ka nei san jok zia a shila sin an ti chuan thangzi ka chuan midang ta na iphal rai zel don chuan an huang ron zawin kan khoram china huang taw chwa in kan khomi le saral khelin an siam lawang ti tu nge soi thei an ti meu chuan teizang pasal tha kamzarem chu loading chhuakin mitla son lek lo chuan thangzi ka chu an mel runa an taksa a ni se thangzi ka chu tlemin apan zo ka thangzi ka ero chu sang hret zo ka ni eng ang fakawa mi huai sen nge an ni a tu zok nge thei zo kanga tu zok nge in mal be seding chang zo kang mit meng dang lam mia lo pu ve ve a an taksa peng tin in zir chiang dunin midang om ve te po ngai poi mo lek lo chuan an in mel ton ngara chuta paite pa chuan lalpa kan thu atope tia chwa pa a thangzi ka ending le ngar pa chuan kan la in tong le nge yang an ti sapa anaw te ne na kamzarem te chwa nu chuan thangzi ka chuan lalpa I thatna hi aro pui rualin khang pai te ho ne na chikhur in chom hi kan lalpa chuan arem ti don hau lo mai ka ti a chan chu kan ram china huang ron zawin an chhia khon khwa te kan ni zia sha chiang tu te hian eng tiang che in nge kan chiat na an du ang ti hi min ngai twa pui kalo ringa ti a thinrim rutak chung chuan eng dang soilek lo chuan lalpa chan na po ngak lem lo chuan dal in chu an chwa san ngal maka thangzi ka chuan naw te hne na chuan tu na chuan buaina kan pumpel shamang ma se anni ne na chikhur in chom hi kadam chung hian karem ti don lawa ke chuan a top rat thlengin kado zelang heile chen an tel lawa kan seilen theya hnu tuna taka anni paite mong kha khau ne na chikhur in chom hi kadu lawani an ngam ka ngamani ti hi la hriat tir zelang an ti deuh muk muka khwa acham tum kha tuna chuan an hruai tu thangzi ka ti dan na om angai ta si
ma se an nuna chuan engkim nun kho chwa na na zirtir tu pasal tha thangzi ka chu nial buai an tum lo bura cha chu ani e ngoi rengin munzau lungdo lam chu thlengin thangzi ka chuan munzau lalpa du dan ang khan kan kal tlang ri photang tuna chuan chikhur chu khang paite ho khan lu chil phot te se boina siam ma satu kan ni tura ni lawa an mu thei turin thom chwa in kan lu kan rolang ma se in ring renga kan oma tha ang an ti chuan than sia ma chuan uzik ke zong ka do theina hian a tin lo lam chep chu ani e voi khat pian ve mana milu khai theina rem chang hi bo pel zui tata ti aron soi chhuakin midang ho po chuan keipo an lo ti sapa thangzi ka chuan inril ru om dan chu ka she thiam alom ma se munzau khwa hi ke ni a in an hnai zo ka ni ti hi in shat renga tha lam kala ru kin an intir dai to ang an thanga kan o vai chuan ma ni khwa thleng zo kan om lo pal hlau da ange pasal thadik tak chuan tlom hun le hmalam pan hun a oma nung tol hun a om nga ya adoi zok than hun la a om nga ye rilu fim tak pu a hmalam kan pananga ya ni ha pe na hi in thinlunga khan vong tlat ula vomtar ang maya chet buan tur ani ngai love an ti a munzau khoram china chuan pen lutin tlailam e rong bol hun om vela chuan ramngo cha tak le thinglian pui ding khup kara kham sang mi sang wa rwal kalte chuan an thinlunga thinrim na in phum ru kar chung chuan hmalam an pan pok hloma chuta paite beka samzial ho chuan kham sang le munzau ram in rina kham sang khoram chungin arin lu chin chia chikhur chu lu chilin an mong hang lang hun chung chuan an lo kun da hloma thom la an dim lo hle mai le nga la thangzi ka chuan ngun taka thlirin a thin lung chunga a thin rim ruk na in phum so bul ir chwa cha ka in le thal zak ang mai hian adang zo lo teu thei khop mai le pian de nga chu chek tlaka thangzi ka en le zau thin chuan a thin rim ani ti hriat ngoi mai hian a ban puam te chu aron sek phiar ta fat mai le midang ho po chu an thin rim ani ti hriat ngoi hian an hmalama paite ho chu tong zai po re lo chuan an thlir thapa thangzi ka chuan odam dap hian tu man boina siam lo tur ti hian kan lo nga kang in sum theina hi in thinlunga khan tu tlatang che u ti a paite pa an shwai tu pa in anaute chikhur ko tlanga tang chuan lo thlirin thangzi ka te lam chu aron mel le zak thina pian de nga chuan uzik an shwai tu pa so minamai ani ke zong ka ring lo ka ma chon chak le mai a ti a thinlunga hlau na chete ma palmia lo chung chuan an mel ding ngara thangzi ka chuan nui sak chung hian pian deng teizang pasal tha kamzarem ani ngei so ani so zong itan chuan ala sang deuh ma ani anti chuan thangzi ka chuan pian deng ami zia chu eng tak ni angmo ti a hria ta du wang chuan ani ai chuan an chung en ngal zata kamzarem chu pian deng a chu ner sakin in ma chon ni ta ila kalu alak ma hi chuan hliam na tok kalak atang hian atwar ve man thawang anti le nanga thangzi ka chuan anaw chu a thinlunga ngai sang ti hria zet hian pian deng nang zongi ngai to omdon love ma se nun hlut zia hi zirngun fawang che anti sapa kamzarem chuan anaw te ho chu du tok tura anti chuan chikhur chunga tanga anaw te ho pali chu lo tho chuak sapin an ipte pui puar lo chuan chi chu an han akhloma chuta thangzi ka telam lo pan phein thangzi ka te bul an han thlen chuan ngoi rengin misang war wal som te chu an han indin chil ngal rapa kamzarem chuan thangzi ka chu melding ran chung hian tunari chuan nilave hunrem changa la omang ti in thamlo mel zet chuan an nuya thangzi ka chuan alu buk ngat pa hian naute u kalang ule ti in nung tol chung chuan kamzarem te ho chu chikhur lam an pan santa a
kamzarem te pon an khwa an han thlen chuan thilrim tak mai hian an lalpa in lam an pan nga la lal in an thlen chuan lalpa chan na po ngak lem lo chuan kamzarem chuan lalpa lu sei ho hi kan ta nan nok sakin nakina kan ta na boina thlen thei tu an ni thei ani an ti tong maya kamzarem bok chuan an wang khwa kham sang khwa so meiwa pachan tir ka du ani an ti le khur khura lal mung ting thang chuan a pasal tha chuan vorle khwal thang hat khopara lu po som chuang khai to chu mel vung vung pa hian chuti taka a pasal tha thin rim chan chu engang fakavin nge a pasal tha kamzarem hian a thin lung chunga alo pai ti chu sha chwa tum tak mai hian kamzarem chu an mel vong vonga leng sir paitelal mung ting thang chuan kamzarem ngun takin thil hi kan ngai tu angai fo thina sin ma se nang berini ti te chuan tlang alpa katlang walte ko khom la kham sang khwa chimi vek turin ka pasal tha te ko khomang che an ti a thangji kale anaw te ho po chuan kho chung lu tin lal in lam an han panding nga la lal in an han thlen chuan lalpa chuan lim takalo lomin ka pasal tha te chi khur lu ta thang ta te u in hlotling meu mo boina le har sat na te in to kem an ti chuan thangji ka chuan lalpa tok em love ama ero chu munzaw lalpa son teizang paite ho alo thural puina konga son kan lu chunga mailing an chek me kani ti in an kaldan chanchin zong zong chu an soidak dapa lalpa chuan kamzarem le anaw te ho ne na boina in pumpel chu alom om hle mai kati ama ero chu ti avai bel don chhal ri pap pa chuan ami meng dang lam nga zatin munzaw lalpa chuan an kwang lo tur anor tir ani chu in rem na thu kan thlun lai khan an ni teizang paite ho kan si tel om ka shat si lo engpo ni se englai po a raldo thei tura kan inbuat sai angai zunya nikalta zana an tlangwal pani chinchang te po kha an lo wanga event har reng ve nge an chhia khwa te hi an leidawa min chwa jok to le an ti hu a thangji ka chuan lalpa an chhia khwa kan ni na hi munzaw atang khan a top to ti chu an ni le ke ni shat non kher angai om love chikhura tang khan an ni chuan an leido kan ni na hi an chan nga langa keini iwang khwa le tuite hian rol rala anron chet zana tang khan kan leido an ni ti hi kan pom nga la sin an ti chuan lalpa chuan ka pasal tha nge I clear thuin ingai to thui mangte e thangji ka wang khwa hi iwang khwa ve tho ani na angin meiwa pa achan ka phallo ang bok hian nangpon iphal bikin ka ringlo an ngam phot chuan kan wang khwa a hian an lu ron rol lor te se ti in okhur dar hian an soya thangji ka chuan lalpa ka thei top ka chwa anga ka ding le ve ding tur hian kanaw te hi an chunga irin na nga ngam ka du ani ti in anaw te ho chu ada chung nun zia an soi chuak zawa kham sang lalpa chuan tlang awpa ka pasal thate rang takin ko khom la rang takin kalal ina lo thleng ro se an ti chuan tlang awpa chu chuak ngal zata lai ve tale sai khamate an lo thlen chuan lalpa chuan ka pasal chale ka khodai ngul te u ngun takin ka thu soi tur hi in lo ngai thadon nya hei kan chikhur in chom chu munzaw lalpa do izep luata min chom vedang paite ho teizang chuan kan ram chunga nge mai an ron voklal lena hei hi kei kham sang lalpa hian karem tilawani nakin zela ka wang khwa tiral chi tu an ni theya wangin karam china hian an lu lo rol lo turin ka du a an chhia khon khwa ka ni na hian enge mozong taka min ron nor an tum do na ni ti hi kan shia ta tha chu awang tak chuan engtiangin nge ma kan la kang an ti dapa lai ve ta chuan amit meng rum ala lalpa en kal chung chuan an wangam pa in an kwang lo nor an vatina deuh vemole lalpa rol rala che chwa mai ka du ani
treo ral kan rok khopa han chet ka du tlat mai ka ti ke zong an ti chuan sai khama chuan lalpa lai ve ta soi kha ka chom puye ma ni kho chan nan hian tim na kan tlak cham angai ve to ani an ti a thangji ka chuan huan monga tlachin ar la dum thule omma in hantal okila tu mishing ma ron chin ei lovin chu kan ar tal chu bu tlem nen bela ngat kan chumang chu kan ar chum tui chak lutuk mai chu le ti om man hau lovin kan shok shui ngal mi ang chu kan shok shui tui chak tak chuan hlet aron chwa don ta a rul muk fun ang main aron cheta chial mayanga thil mak soinin theilo ron che chialin par a han chuang vu mai tur chu mu nom thira ol in swal pui tur zonga a han phit ridut tut thom lo sha thimlal pul pui kham sang mi sang te chuan in chap char chau thu chu vok cha chum so hlak ri ang leka zoi sapin alo chhonanga chuta in chau ve hwai sar top thangte han in tau chu dun lai sia le van kal sial in si ang main ari khian ari bup thei hia lang thlan tla phunga in vai vung masa jok paitelu lian ho chu thom chwa ne fe zo thimlal kulpui kham sang mi sang wal rwal te chuan an se zoi der don zunya chu wang taka an la ka poisak ka nei lo na hian ka chi sen zam kal lai reng te hi khumpui lama bo ruak siam tum ang shima aminor nat zia hi soi hian asiak love ti in paite ho a chau zia le angam zia chu mui khur lak pa hian a thin lunga alo pai ruk aril rukam tu chu an soi chuak zawa lalpa chuan khik suk pa hian thangzik i thukam keu du dan chuan ka tlangwal te tha thawna a penge angle chuti zonga kan thu arwal zan chuan a tho khatnan thangzi kale lai ve ta hian tlangwal som hose mei cheder thong te ero in zwa don nya silai fung som hi cha chau kan kolani mai si a atam thei ang ber silai khomin tum don nya an pasal chati laka film khur wa chwa ula ka khwa hian adai ngul tur zonna nipa fomin malam in pandon nya anti chara lal in chung taplama menung khulat hlata vok chu chum vil mek lal fanu mel cha chuan aril ru zongin thangji ral lam ipan ni chuan van nei na wa changla kein kalo ngak reng don chenya ti a thangji kamel le ral pa chuan anti vonga lal pa chuan ka pasal cha te u ka tak sapeng te in ni a chak tak le hwai sen takin inril ru khan malam pan ro se beidon na hian in thinlunga mun changlul su se naktu khian jing varjiana kal ula ka pasal cha thi ngam lupu te u hlotin na in nei theinan du sakna ka hlan che wani ti in an thurel chu an ti top ngala zana ni a zan khothyang takani thangji kale lai ve ta chu timuk takhian zolbuk lam an pan ngala thangji ka chuan ulai vet kan naw te hi ke chuan karing to ka sin an ti chuan lai ve ta chuan nang berin an chungarin na inga ngama hnu rol ralin kan che chwa puyanga ani mayalom kan wal upa po hian min ho theise a tha ang an ti chuan thangji ka chuan ole a tha e zan in chu nang ma han shwaila lengi run sang ikayang miang anti chuan lai ve ta chuan nui ra pa hian lai hnu ni malwar zia chu an soilang zawa lai ve ta chuan thangji kan khon bol upa min fanumal moi run ikayang miang ti pa chuan lai hnu ni te inlam an panding ngala lai hnu ne te in an thlen chuan tlangwal dang te chu lo om neu to in an khofiam thu thiam beliana kam chuak chu ngai thla in an lo nui rile ham china chutia an kho pasal chapani lo lang te nol chu tlangwal dang te chuan ngun takle chik zet thian an lo mel sha hloma lai hnu ni chuan oi te mial cheu chuan kha in mong hung ro u ke ni run ve ate in lo chuang kai du a ti le in siam rem pa chuan thutna ol lam chu an ko mu zunga lai ve ta chuan e khai a
kham sang khomi le sa ni anuam nga ye kan khonula mel tha lai hnu ni zun hian min phuar deuh thlata kan hriat chule khonge khwa hnu hnung thleng rok khopin o zika ti pa chuan thut hmun an rem ngal zata lai hnu ni la mi a ni bik lo le ulai ve ta thin hi tuikhur mual lam nula zunin a phuar na viau chi a soithom ka hriat tlat chule nge ka beng hian a do fu lo zawk le an ti zau chuan lai ve ta chuan khai zan muti nuam tu chu hetia in lai vel le in se velte ibyang sum lo lang le kal chin te hi an nya sin khonge ka vai bel hi min han la kai nge te an ti zom zata lai hnu ni chu nui hak khak pa hian ulai ve ta kam liam hi chu anui lo thei lo thin zunia thangji kamel ral pa chuan uzik tun lai I thlo ma te enge a an le ti in amingai nat le an run ron kai ve tura alo du ruk em chin tlangwal ngoi choi tak le zak zum tak an khorol thar te ngai na ron thangji ka chumel ral pa chuan an zota thangji ka chuan nu sham chu kan zo lam ta mi hnunge ro kan chau en deuh chu ani thok turwa lo tan zong alian ma zunia an ti chuan lai ve ta chu lo in rol vat pa hian zi ka hian hnu ni lom che chak hian kabula hian a soi le chin an ti khau chuan thangji ka chu zakti shat ngoi hian a central chola lai hnu ni chuan ke ni ve zong kan chuan in midang te chuan phave su lom tu po kan mu zo ve la wa cha chu ani ti daila munzau ne na kan chikhur in chom hian khodanga let nein chu a let dang chu te jang pai te ho son an ron bo ti thom ka hria thi adik che em an ti chuan lai ve ta chuan thangji ka chu an hok zawa thangji ka chuan lai hnu ni chu mel zok pa hian ni te po ani ma na le mani khwa le tuita na ke pen na hian kong sang ani nga ye an ti chuan an khotlang wal fiam thu thiam beliana chuan chuti ani chuan kan khwa te hi ron nai zelin kan wang khwa tan hian avaral muang om lo ve mole enge mo kong zong tala dan te hi ulai ve ta om lo mo an ti a lai ve ta chuan belian mani kho chan nan chuan engpo ti huam hun om chin adam zonga thil kan thlir tlat hian chiat na min thlen theya Thih ngam lupu a ke pen na hian ra tha min thlen chok reng ani ka soi om zia chu kan thei top chwa in kan danganga ke ni kham sang khomi le sa ral kai chin ho hian hwai sen na kan nei a poimo ani ti pa chuan a hlau zia an soi chhuaka tlangwal hawan ngoi thup lai chuan lai hnu ni chuan a thin lunga hlau thon na lian tak nei ti hriat ngoi hian keizong an kol senin domi a po kalongai lavasin mole thin thi amut mu kan to lai te hian ka ngai to ringot po hian ka khuru dar theina mei chheder thong tak kani miao si a an ti sepa thangji ka chuan kham sang khwa hian mishang wal anei bel don alom Thih ngam lupu a hmalam pan angai huna om chok reng ani kham sang khotana ke pen tura hwai sen na kan nei hi atulani rofa takachet chhawun a om chok ani an ti le pek phei chuan lai hnu ni chu atiril a khuru deuh dara bung ni na atop ta